ila hei kan biak tur mla thu zia program a khat ve em em mai a, chumi vang chuan buaiin kan hma tih lo va a kha a ni a, helaiah a rawn buai lai hun remchang kan lo la a, tichuan zan hun hi kan hmang thei dawn a ni. Tichuan tan nan hei kan nei ang a, rawngbawltu Ar Sangdinpuia Pu Vala thu zirna turin ka sawi. Aw, kum ka la rei lo vanga hmasa in hei zan inah helai hmun serh pawimawh tak hmang turin kan OB ten min han thlang hi Ka lawm hle a, an chungah lawmthu kan sawi a ni hmasa berin. Tichuan hei Pathian thu tawi te han chhiar na te ka neih hmain kan kual hian kan bialtu mla ni bawk te leh Model Branch a ka thawhpui zawng zawng te, zan ina helai a lo kal zawng zawng te in zavai a chunga lawmthu kan sawi bawk a ni. Pathian thu Mathaia bung 25 chang 40 thu chauh hi kan chhiar ang e. Mathaia bung 25 chang 40 thu chauh hi. Tin Lalber chuan an hnenah tih tak meuhin ka hrilh a che u, heng ka unaute berte zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni tiin a la chhang ang tih kan hmu a ni. Heng mite ber chunga in tih hi ka chunga ti in ni tih lai kha kan lak chhuah duh deuh lai a ni a. Hei YMA Model Branch bik te kan kal dan kan engkim mai chhiat ni that ni te leh khawtlang kohhran thlenga kan in enkawlna kan in kaihhuaina sawi duah pawh ngai vak lovin ka hria kan hria a. Chhiat ni that ni ah te kan theih tawpin hma kan la a. Chutiang chuan nula leh tlangval nu leh pa te rim takin chhiat ni ah bik takin kan mawhphurh na te hre rengin chutiang chuan hun kan hmang thin na. Tichuan Lal Isuan heng mite ber a han tih hian thlarau lama mite te pawh a huam thei anga, Tisa a mite zawk anga kan ngaih te pawh a huam theiin ka hria a. Vawimi ah hian zanin ah hian Model Branch YMA khawtlang tana ka thawhpui te kan hmalam kan kal leh zel na tur atana he kan hnathawh kan thil tih thin hi rawngbawlna a ni tih hi kan thinlungin hre thar fo se tih hi ka duh hle thin a ni. Ka sawi zauh zauh thin a remchanna hmunah chuan Pathian rawngbawlna pawimawh tak peng pakhat a ni tih hi kan thinlungah thar fo sela dan anga ti mai kan ni lo a ni tih hi kan thinlungah kan rilruah thar fo sela. Chutiang thinlung pu chuan chhiat ni that ni ni mai piah lamah khawtlang kan lo inlung rual a, khawtlang engkimah a lo fai a, thawhhona tha nena he model khawtlang leh kohhran te kan kal zel theihna turin zaninah hian helaia lo kal zawng zawng YMA a ka member pui zawng zawng te kan sawm Mawlh mawlh cheu a ni. Pathian rawngbawlna a ni tih hi ka rilruah e a awm thin a, ka sawi tak ang khan ka sawi zauh zauh thin a ni. Tisa thil anga rawngbâwl mai kan ni lo a ni. Lal Isuan heng mite ber chunga in tih hi ka chunga ti in ni tih kan chhiar tak ang khan Pathian ram rawngbawlna, Pathian duhzawng tih kan lo ni reng thin a ni tih te kha kan han sawi duh a ni. Lehkhang kha kan sawi theih tawk ni mai sela Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmaitu. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hmasa hmasatu val chungah lawmthu an sawi a. Tikhan kalkhawm chhan ang khan i hmuzanah a chawimawina hun a kan hmang ang a. Chuan a uiange kha a hnuhnung berah a intan a, tunan VC lampang atangin lo sawn ang. Le Branch President kan Chairman leh kan mla zahawm tak leh kan zirlai model veng ti hming tha tute chawimawina hun kan hmang thei hi a lawmawm a. Zaninah hian kul lutuk tur kan ni lo, thil lawmawm a inhmuhkhawm kan ni. Chuvangin rilru pawh kha zalen taka awm turin ka duh a, hei kan hriat theuh angin a upa deuh pawhin kan hria, model vengin a kan hun tawn a kan hun tawn ropui ber a la niin ka ring a, model veng ai thur veng kan ti thin tui liak atanga ram rorelna khawl la tel phak kan nei vawi khatna A ni hialin a rinawm a, tin, kan zirlai mi tha te pawh topper nei ngai lo veng te kan nia hei lawm tur mi pahnih lai kan nula chhuan bawh te kan nei te hi a ropui hle in ka hria. Zaminah hian a VC ang pawhin lawmthu kan sawi a, hei VC ah pawh i a tawngkam thiam lo ber ka nia, marawh chu a upa ta ber chu nangin hun hmang rawh min ti a, kei aia hmang awm tak tak tawngkam thiam I tak tak te pawh an awm a, amaherawhchu i a upatna avang khan khatiang khan kan inhnawn a ni a. Zaninah hian he model tlanga kan thil tawn ropui tak hi branch member te leh khawtlang mipuite hian kan rilruah hre reng ila, he thil hi thil ropui tak a ni tih kha hria ila tih kha ka sawi duh a. Hei. I kan mla neih ve vawi khatna te a nia tih pawhin pabiak pabiak min ti a, a pa ni mai la i tunah chuan ram rorelna kan veng tlangval ni thin a kha hun hlu tak neiin tiang hian hmun kan chang ve ta a ni a. Khawtlang hian kan chak ropui em em a ni tih kha kan hriat a tha. Khawtlang in enkawlna helaiah i tun hma pawhin UML President ka tih lai pawhin thlan laiah te chhiat ni that nia te zamina kan mla hi tih tur hrilh tu kha ka ni thin. Tih tur te kan hrilh thin a tikhan tlawmngai takin a ti a, tunah chuan Keini pawhin Pu ena kan en kha a pawimawh a, hei nangmahni a thiante ho pawhin zea zea tih ngawt kha a thei tawh lo tih hi kan hun tawn atang hian kan hriat chhoh kha a pawimawh. Mi bula kan chawimawina, kan inchawimawina a ni tih hi kan hriat a tha a, hei ka ngaihtuah a vawiinah khutah VCO Hnahthial town chhung VCO zawng zawng te nen kan inkawm ho a, ih. Mla fund te chu nei tawh phei se chuan chaw ei khawm chunga mi koh khawm tur a nia. Kan nghak rei rap thlak si te ka ti bawrh bawrh a, khatiang kha ih kan hun tawng a nia lawm awm em em a, hei a lungin ih VCP te kha ka lo ni ve a, Hnahthialah hian chhuk hruai khawm kan nih hnuah hian Model veng atang hian Pu Bimal Sawma leh Pu FI Nura kha Aithur khawchhuak VCP kan neih tawh te an ni a, amaherawh chu hemi khua, hemi veng an awm tawh lo hnua kan VCP te an ni a, hemi vengah kan awm hnua i ka hriat sual loh chuan VCP hmasa ber ka niin ka hria. Hnahthial chhuk hnuah hian VC member kha chu kan nei kan nei a, Pu Khama kha VCP lo tiraw? Kan hria em? Pu Khama kha VCP hman lo in ka hria, khatiang kha kan nia, VC member hi chu kan nei ve duah a, ih marawh chu VCP pawh hi kan la nei ngai lo a, ih khatiang khan Khawtlang kaihhruaina kan lo thawk tawh a, model veng chhuak ni mai la, model veng chauh kan enkawl lo a ni tih kha kan rilrua kan hriat kha a pawimawhin ka hria. Kei pawh kha vcp ka nih lai khan Hnahthial South Buanah vcp ka awm a, Changmari Lungleng model khatiang kha kan enkawl a ni a, he model veng chauh hi ngaihtuah thei a ni lo tih kha Kan hria a, kan rilruin hei Pu Zia pawh hi mla a rawn nia, model veng hian kan phut sang lutuk ang tih kha ka hlau a, he veng bik ta hi ni lo tih kha kan rilruin hria ila, Mizoram pum ta, Hnahthial bial ta, bial enkawl tur veng khaw tam tak a nei a, chuvangin keimahni veng chauh tana Kan rilru a la lut loin a veng a veng enkawl zawng zawng, a bial chhung mi zawng zawng te tana a thawhna model veng branch yma te mipui te hian theihtawpin kan tawiawm zawk tur a ni tih hi kan rilru a kan hriat a pawimawhin ka hria. He khawtlang tan chaw kan lak luh chuan i Kan phutna kha a ti puitling vek thei dawn lo a, chuvangin i a vui vai tur kan ni. Chu ai chuan i khaw dangte hre reng chunga a hmalakna tawiawm kha he veng neitute hian kan vawikhat mla neih venaah hian kan tih tur a ni tih hre chunga A hnung kan zui a pawimawhin ka hria. Zaninah hian zanin a lo kal khawm zawng zawng lo kal lo te pawhin model veng mipuite hian a hnung zuiin kan tawiawm ang a. He i ram enkawlna a thaw chhunga tang chhung hian hming che lo a, hming thatna nena hun a hman theihna tura theihtawp a tawiawm hi kan tih tur a ni tih hi Hnahthial model veng mipui te leh he Hnahthial khawchhung mipui te hian kan hriat a tha a. Vawiinah VC ho bulah pawh ka sawi tawh a, keimahni VC ho ta bik a ni lo a, Aikhur te lungleng VC te pawh in mamawh an nei a, an ta ve tho a ni. Chuvangin Hnahthial khawchhunga a tih tura hi i Kan tuk bik a, kan phut san bik a hlauhawm tih thu kha ka sawi tawh a, chuvangin vawiinah zaninah hian model veng mipuite pawh hian a hnung zui a, theihtawp a kan tawiawm a, he ram huainaah hming tha taka ram a hruai a, a kal tlangpui theih nan a hnung zui kan tih tur a ni tih kha kan sawi duh a, thu tam tak kha sawi a hun lo a, hei VC. Hnahthial South chuan VC kan han tih na chungin model veng ring kan ni a, VC member te hi lungleng nen kan enkawl ten VC an neih ve loh vangin keimahni veng bik VC ang khan chawimawina citation hlan ve hrim hrim kha kan duh a, chumi hun hmang pah chuan thu tawi te kha kan han sawi a, tunah kan citation min hlansak turin kan treasurer Tlangval Sila Nuansang kan sawm a, kan mla lo ding sela i hlanna a neih chungin kan vai in dil a, an inhlan zawh kut kan peng hual hual dawn nia. Kum 2023 Mizoram mla election a Tling hi Thilsak Puan Village Council te chu kan lawmpui em em che a, i kal zel tura bial mipui te leh Mizoram tana thawk zel turin kan duhsakna kan hlan che a, Pathian in hruaiin awmpui zel che rawh se. Ka hun a la tawk lo. Aw, i hei nia khatiang te kha a rilru a awm sa. I veng dang te hei Pu Roding Luai te ho an awm a tiang tir vak chin lo. I thil kha huan sawi rih vak chin lo a. A ru te in a tum ru te kha i in in hre dawn nia. Aw tikhan nia kan sawi tak ang khan hei mla i kan khawtlang la kan la nei ngai lo kan nei a hmasawnna rah hi pakhat. I chu kan nei sa tawh phawt a. A hmalam hun kha tawiawm a theih tawp a, kan zui a pawimawh a. Hei VC te kan inthlang thin a, VC ah hian party party kan tia mla ah pawh marawh chu a tling apiang hi mipui ta an ni. Keini pawh Congress VC kan ni chuang lo, khawtlang VC, mnf VC an ni chuang lo. Khawtlang VC mi chhe ber tuam hlawm ngai, khawtlang enkawl ngai, thawktu tur te a thlan chhuah kan ni tih kha i nakin zela VC a rawn ding tur te pawhin an hriat a, kan hriat zel kha a pawimawh a. Chutiang bawkin i mla pawh ram hruaitu tura kan thlan chhuah te a ni a, ram neitu chu Keimahni kan nih mipuite Congress emaw, zpm emaw, mnf emaw a ni chuang lo tih kha kan ram hruaitute rilru ah hian a awm sa ang tih kha hria ila. Chuvangin zaninah hian tu ta bik mah a ni lo. Pu Zezea hi model veng ta bik pawh a ni lo. Mizoram puma mla pakhat kan nei, kan intlawm a ni tih kan hriat a pawimawh a, chutiang tur chuan ih kan rilru ih kan sawt bik a, khatiang zawnga kan rilru kan pek kha a pawimawh a, theihtawp a a hnung zui a. I tawiawm hi model hle mipui ten kan tum a, VC ten kan tum a, yma member ten kan tum a, kan member pui hi a hming chhiat kan phal lo a ni tih kha zanina kalkhawm ten kan rilru in hria ila theihtawp a hmalam hun thlir chunga tawiawm turin model veng mipui te VC kan nihna angin kan insawm a ni, ka lawm e. Pu Dila Biaktima leh kan Vice Lalmuansanga kan South West Village Council member te chungah kan thu a sawi a. Tunah Water Sporting Club lam atangin Aw, Zena helai hmuna local zawng zawng te i Model Sporting Club aiawm chibai kan buk cheu a, i a bik takin kan bialtu mla i Model Sporting Club ten chibai kan buk che a ni tih kha kan han sawi hmasa duatin hei kei hi ka lo din ve chhuah a ka lo din chhuah ngawt na chhan hi Model Sporting Club ah hian i Assistant Secretary i ni lai mek ka ni. Tin hei zainah hian i Model Sporting Club hian keimahni bik a tih kha kan han tum a, kum tirah khan i amar chu remchan zawkna avangin yma kan sawi mawi dawn tih te kan han hriat khan I Wayne ten remchang an siam sak a, i anmahni hun ruata hetiang an han tel ve thei a, remchang min siam saktu Model Branch Wayne Committee chungah lawmthu kan han sawi a ni. Chuan hei thusawi kha ka thiam lem lo a, i amar chu thei takin kan inbuatsaih ve a, i tih kha min lo hriat sak bula sawi sual te, tawng sual te ka neih chuan min lo hrethiam dawn nia. Hei zeina kan chawh pawh hi kan bialtu mla Pu Chezea hi Model Sporting Club chuan kan chhuain kan lawmpui hle mai a, infiam mi a ni a, mipini i infiam mi te chuan kan idol thin, kan entawn ber thin kha a lo ni a, i kan kan players te inzilh nan ber pawh kan hman thin kha a ni a. Tin, inkhelh a chawlhsan hnuah pawh i politics ti mai thei ang, an han luh chilh hnuah pawh ram siam that hna an thawk dawnah pawh an thawk a, an han lut a, mla hial an han ni leh thei te hi kan chhung em em a, entawn tur i a tam hle mai kan ti a, Model Sporting Club chuan i hlawhtlinna a channaah hian i kan lawmpui em em a, kan chhuang hle a ni tih kha kan han sawi luh a, tin ram siam that hna a thawhnaah hian Keini Model Sporting Club chuan i tawngtaina nen a hnung hi kan dawl zel dawn a ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni. Tin, hei helaia kan sawi belh duh chu thil dang daih i Bible thu Nehemia khan Jerusalem kulh a chhiat khan a kulh bang te, a kulh kawngkhar te a kan khan tung ding leh tur khan Chawhngeiin thlali a tawngtai a ni. Jerusalem kulh a chhiat khan a rilru na em em a, chuting chuan hun a hmang a ni. Chutah chuan hei kan tuna kan chawi mawi mek mek pawh hi kan ram tlu chhe mek. I tung ding leh tura ke a pen naah hian i kan chhung em em khan ram tluk chhiat tawh zia hmu thiam thei tura thalai nih laia hetiang ang i hmu thiam thei tura finna i remhriatna an han nei te hi kan chhuang hle a ni. Tin, Zena hei kan chawimawi nula Sawmi leh nula Grace-i pawh zirna lamah te hlawhtlinna an han chang gold medalist hial an nih hi keini Model Sporting Club chuan Kan chhuang hle a, i kan lawmpui hle a, tin an thiam leh an theihna te i he model veng tana hmang zel tur khan duhsakna kan han hlan bawk a ni. Tin, ka hun tawpna hian Bible chang chhiar ka duh a, thufing te hi chhiar ka duh a, kan chhiar ka chhiar zawh hian i kan treasure te chawlmawina hlan turin an rawn chhuak dawn nia. Thufing te pung 24 changa leh chang ruk hi kan chhiar lawk a ni ang e. Chakna aiin finna a tha, awm khauh aiin hriat thiamna, beih hmain ngun taka ral rel a tha, rem i hriat poh leh i chak zawk ang. Aw kan treasure te kan sawm ang e. Aw, zaninah hianin Model Sporting Club ten hei kan bialtu mla Pu Zeze Lalpek hlu a chawimawina kha han pek ve ngei kha kan duh a, amaherawhchu Model Branch Model Sporting Club te sum leh paiah kan harsat thin zia a hretu kan ni a, chumi a nih lai karah chuanin Enge kan phak tawk leh kan theih tawk ka han chawimawi ve kha kan duh a, sporting club angah hi chuanin mimal tena an phalna an thawhkhawm tlingkhawm kan neih te a ni thin a, amaherawh chu ni kum vel atang khanin kan VC te kan sawi lo thei lo va, an ni te inpekna leh inphalna a zarah inhlawhna te min siam sak a tin mimal an hming kan tarlang lo mai ang a, khang ho te khanin inhlawhna Min siam sak thin a tichuan member ten thei tawk chhuahin ke kan pen ve tichuan kan thawk chhuak ve a, sum nei tam lo mai ila zan inah hian chawimawi a phu kan ti a, Model Sporting Club te hian chuvang chuanin kan neih chhun tlem te hmang khanin chawimawina han hlan ve kan duh a, he momento leh Bible hi ram leh hnam siam tha tura ke a penna kawngah hian Model Sporting Club te hianin he Bible hi a tan hian a hlu kan ti a, chuvang chuanin thil man to tak ti thei lo mah ila a hlu kan tih ve em avangin he Bible leh Momento hi kan pe dawn a, Momento a kan thuziak hi kan han chhiar lang ang e. Pu Zeze Lalpekhlua, Member of 9 Mizoram State Legislative Assembly 29 South Tuipui Constituency, Pathian leh ram tan theih tawp chhuah a dikna vawngnungtu ni zel turin duhsakna sang ber kan hlan a che, Model Sporting Club tih kan han tarlang ve a ni e. Model Sporting Club atanga chawnghilh a rawn dah tu tlangval te Sangha leh Hmunda an duh dawn te chu an lawm a hei. Tichuan YMA Model Branch lam atang kanin chawimawina hun kha hmang turin kan sum enkawltute lam Treasurer leh Finance nge tinge a lo kal dawn ta aw kha remchang kha lo chhuak mai hriain Kan chhiar chhuak ve nge lawmpuina kan member duh tak Pu Zeze Lalpekhlua Mizoram Legislative Assembly General Election kum 2023 ah 29 South Tuipui Constituency atanga Pathian leh mipuite duhsakna changa mla a thlan tlin i nih hi kan lawmpui che in kan chhuang tak zet che a, bial mipuite tana ram ti hmasawntu ni zel turin duhsakna sang ber kan hlan a che, Young Mizo Association Model Branch Hnahthial ti ni e. Zezia hlawhtlinna hetiang Mizo Chung chuanin tihpatawpa ram tana ke pela huaisen taka kal turin duhsakna kan hlan a, bial mipuite hre reng chunga ke pela hei tunlaiah chuanin hnathawh hi a harsa viau dawnin ka hria. Rilru tan te pawh hian chuvang chuanin huaisen taka thawka hnung tawrh turin Sakna kan hlan a, chu chuan tawrh a rawn inhmah tir ta pawh kha a ni e. Tichuan, thusawi turin an ko chhung te hmanga thu zel zel rel pek ru a, an bial tu mla an sawm leh. Aw Pu Chairman ka lawm e. Model vel ni thla thlak thin e. E Zena ka phu lo chawi mawina Model vel yma leh Sporting Club te, VC te, khawtlang mipui te train khan dawng leh a ni a. Heti a mimal pual anga a khawtlang huap anga chawi mawina a bikin helai vengah phei chuan ka tawng ngun mawlh mawlh khawp mai. Ka phu lo viau in ka hria a, helai model veng mipui te an support na ah helai a piang leh sei lian te te tanga helai kan awmna hun kan hman na ah pawh hian phu helai school te awm lai a phul ah khan kan inkhel thin a, phul ah khan thang kan kam a kan sui zawm a, hei ti nasa thin in Sunday tlai ah phei chuan Zainah helai awm ve ta lo ka thian te. Ruata te, Zira te pawn ngaihawm viauin ka hria. Zan hetiang hun kan hmang te pawh hi an ni te pawh rilru a lo lang a, a lehlam zawng tak phei chuan a khawhar thlak pawh ka ti viau a. Tin hei Zaina helaia chawimawina kan han dawn a chhan chu kan hria a, helai Pathian leh helai kan vengpui te kan hnahthial bial puite zarah Helai mla thlan tlin ka ni a tih avanga chawimawina German hlan te pawh hi ka lawm em em a, phu lo chawina min petu model vel mipui te chungah khan lawmthu ka sawi duh a. Tin hei kan veng hi kan hria a, veng in lungrual tak kan niin ka hria a, helai veng a piang leh sei nen a ka awm ringawt hi inchhuanna tham a niin ka hria a. Tin, kan hotute a bikin hei Uaimel a min hruaitu kum kha leh chen helai vengin a building hmun kan thlen theihna tura min hruaitute hi zah an phu viauin ka hria a. Hetianga veng, model veng, veng nuam leh veng lungrual a min hruai theihna hi Zaina lo kal a bikin thangthar zual te chuan an ni hnen atang hian zir tur tam tak kan neiin ka hria a. Zaina pawh hian an ni hi kum lamah pawh kum lamah pawh senior kum upa lam ten an ni tawh a, an ni hi zah an phu a, i zam u tih kha kan sawi leh duh bawk a. Tin, hei football inkhel thin ka ni a, helai vengah thian te nen hei bikin Zaina hruai tho ten lo kal Mapuia te an ni hi chu football ah pawh Team khatah kan khel thin a, bikin hruai chu kan khel tam lo, Mapui hi kan khel tam a, team khatah kan inhnuai a, tuikhuah kan siam a, Sunday tlaiah kan ti ho nasa thin a ni, Jei Joe kan khalh a tir khan kan ti thin a, Muana te ho te, Lalvala hi kan a inkhel a, kei hi ka tang thei si a khi kan veng mualah khian kan team leh Sawma te team hi kan inkhel a, Sawma te team anga Lalnuna te tan keini ai khan an senior deuh zawk thin a ka tih ang kha chuan keini a Awite pawh hei heta hi lo awm, Awite tam thei tum tum vel a inkhel lai khan hei keini ah chuan hei Papuia te, Zira te, Maheng te khate kan hmang thin a, an thian paval a zel rawn lang tlat lo, ani hi uang thei lutuk a, kan inkhel in kei ka tang si. Ka thin a chhe thei lutuk a chak loh kha ka duh si lo a, Lalvala hi ka thinrim kan hau deuh hi lo nui leh thin a, vawi tam hi inkhelh hian ka chhuah tir thin a ni, ani khu thu tak khu nei lo ve a, khi leh vun vun zel hi thinrim tawh si hian ka chhuah ti tir a, hnu lawkah ka lut tir leh a, chutiang te pawh chu ni tin khi Marema te unau hi Tluangte te khi Tluangte i thiam khawp mai inkhelh hma chu Marema hi zei lo deuh phur tlat in a thin a. Tluangte chu keeper ah te kan hmang kha ti kan hun kan hmang thin a, a lehlam zawng tak chuan Zanin pawh hi lunglen thlak ka ti khawp mai ka thian te, a bikin kan u te, min kaihruaitu, tun dinhmun ka thlen theihna tura min kaihruaitu te, Zaina helaia hun kan hmang thei ringawt pawh hi lawmawm ka ti a, kan khawtlang hi helai model vengin ka tan chuan a hluin tun dinhmun ka thlen theihna tura min hruai thlengtu in ni tih kha ka sawi leh duh bawk a tin hei. Kan veng hi kan hria ang a, faina chungchanga hnahthianah hian ka ti thin a, veng in tawn tlak ber pawl kan nih ka hria tung dinhmunah chuan Veng chei te kan kal kual a, veng hei a bawlhhlawh helai chu a hmu hrehawm tur ang hi veng kan kal kual ah pawh hian hmuh tur hi awm vak lovin ka hria. Hei pawh yma te, VC te khawtlang mipui kan thawh ho na than ka hria a, a lawmawm viau ka hria. Mi kawngah hian nasa zawk a tan leh lehzual tur khan kan chah duh cheu a, tin faina hi pawimawh viauin ka hria a, Pathian hruaina zarah inkhel avangin ram hi 25 chuang ka kal ve tawh a. Hemi ah hian kan kal tawhna chuan ram hi an hausa leh hausa lam lo, hausak leh hausak lo lam ai maiin an ram a fai em tih lampang hi kan hriat nan thin in ka hria. Singapore te kan hria khawvel ram changkang fai em em a, heng te pawh khawvelah chuan ram changkang tih an sawi a ni a, tiin han sawi la Bangladesh te kan kal a, an khawpui chu lian lutuk awm a erawh chu kawng sirah an kal e tui luanna mumal lo awm a, a uih vut vut a khatiang kha chu rilru hian a hre reng a hre lo reng reng. Eng ang khawpui lian leh changkang pawh ni rawh se, an fai loh chuan ih kan hmuh dan kha a dang thin a, chuvang chuan faina kawngah pawh nasa zawka kan hmalak tawhna te a chhunzawm zel a, he khawtlang hi kan he khawtlang leh chuan tuipui bial Hnahthial District hi Mizoramah leh Hnahthial hian a fai ber kan ni thei ni tih kan hretin kan engmahni kan thawh hona ngaiin ka hria a. Tin hei kan hma lam kan hma hun lawm turah te pawh faina hi pawimawh em em a, a bikin ram pum huap te pawn constituency Hnahthial district district zingah pawh district fai ber kan ni thei ni tih hi Kan ti thei ni, chu chu mara chuan thawh hona tha ta ngai a, hemi tur pawh hian a yma te emaw khawtlang ang zawng te pawn a VC ang zawng te pawn in elna te pawh a district huap ang te pawn a constituency ang te pawn kan nakinah la buatsaih tum a ni dawn a, hengah te pawh hian tun atanga a yma te VC ang leh khawtlang ang zawnga hma lo lo tur pawn zainai ka sawm duh bawk chu a tin hei kan hria ang a, kan helai kan Hnahthial district hi Ramri te pawh awm kan ni a, ruihhlo a tam em em a, a bikin kan veng kan hnah thial helai kawt chhungah pawh ruihhlo a tam. Chhungkaw thenkhat chu kan nu leh pa ten tap an ru. Zainah hian kan sawi duh chu hemi do kawngah hian a yma ang zawng te, a khawtlang nu leh pa ang te, kan theihna zawn theuh ah kohhran ang zawng te pawn theih tawp i chhuah tlang ang u. Zainah hian kan inchhung min lo luh chilh lo a ni thei. Naktuk zanah chuan Kan inchhung lo thlen hu ni awm dawn. Tun atanga theih tawk chu kan theihna zawnah kan khawtlang tan, Hnahthial khaw tan, kan district tan tia kan theihna zawn theuh a theih tawk chhuah a ruihhlo deuh kawngah hma lo la turin kan chah duh bawk cheu a. Tin, hei kan veng hi ka vei ve thin a, infiamna chungchangah hei kan khulai vairamah kan awm thla a, inkhelhin ka awm a. Ka ngai pawimawh inkhel zan hi ka zawt reng enge kan dinhmun tunge khel tu tunge players khel ka ngai chang ve reng zel a marawh chu semi final te kan thleng a final kan thleng a champion chu kan nei khat khawp mai enge ni ang aw chhan tih ka rilru awm thin a bikin tunhnai volleyball ah phei chuan player mal thaiin kan en a player tha vek khawi vengah pawh khel thei vek tur kan ni. Ngatir kan champion theih loh chhan aw tih ka ngaihtuah a, football ah pawh chutiang bawk. Ka hmuh chhuah tak chu in lungrualna kan nei lo. A tu te pawh thiam kan inti vek a, tu kan insawisel nuai nuai a, captain te lama senior player te lama pawnah coach an awm a, kan sah lo. Chumi te chu inher rem ila chuan Helai bial leh helai district champion hi kan ni reng ang. Hei hi keimah ina ka lo haw chang a inkhel ka en te, a chanchin ka hriat atang te a ka hmuh chhuah ni veng ka hria a. Kan player te, helai kan khawtlang tlangval te kan thiam lo a ni lo, kan thiam. Amah chu mihringin amahni a thiam tihna rilru kan neih chuan thiam a ka inngaihtuah chuan hmasawn a awm ngai lo. Tin, team in lungrualna pawimawhin ka hria. Ka sawi thin a, vawiinah ka kal kualna te pawh ka sawi a, khawtlang hmasawn nei tur chuan kan lungrual a ngai. Inkhelin kan kal a, Pathian hruaina zarah kum 13 professional huang chhungah ka awm a, hemi chhung hian thil tam tak keimahna ka tawn experience ka nei a. Hemia ka tawn zingah hian kan han inkhel a, team season kan tana player an han lei khawm a, kan coach kan owner te, kan coach ten player an duh zawng an han la khawm har prap a, official te, kan team doctor te, kan masseur te. Official pawh hi 15 dawn chuang ten awm thin a nia team khatah hian khatiang hian kan awm ho thin a. Kan team chhung boruak a that loh reng reng hian kan chak thei lo. Player 30 te kan awm thin a, chumi zinga tumaw pakhat a lungawi lo a, team chhung boruak a tihchhiat hian chakni kan hmu ngai lo. Kan inlungrual a, khel lo kan awm pawn lungrual tak leh inngei tak kan awm reng reng hian tun hnu pawh hian ka ngaihtuah ka chhui let a, kan champion kum reng reng tournament ah te, club ah te, India team ah te kan champion kum reng reng hi kan chhui let hian tumah team chhungah boruak awm ngai lo. Inlungrual takin a khel pawh khel lo pawh kan in support tun a, khatiang kum reng reng ah khan nena kan chang thin tih ka sawi duh a, kan sawina ki tak chu khawtlang ah pawh eng kawng ah pawh nena kan chan dawn in inlungrual tawn a ngai. Ruihhlo ko do dawn a ni maw, faina kan faina chungchang ah hma kan la dawn a maw, zirna chungchang ah te pawh a ni ang, khawtlang kan thawh hawn a tha lo chuan a sawn a awm thei lo. YMA in a man in an ti thei lo, VC in an mahni in an ti thei lo. TKP in kan ti thei lo. Kan fai a kan thawh hona tha lo chuan eng kawngah pawh ni sela hlawhtlinna a awm thei lo tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, zirna chungchangah hian han sawi ve lawk ka duh a, Hnahthialah hian kan vei tlang a, Tournament a awm a, football tournament a awm a, zirna tichhia kan tia dikna chen a awm. Amaherawh chuan tinge tun hma kan nu leh pa te hun laiin Hnahthial model veng, Aithur veng hi Hnahthial ah sport ah thiam kan ni, football champion kan ni, inkhel thiam veng tih kan ni. Khatiang hun lai khan officer kan nei ngai em? Kan hria in ka ring. Ngatinge tunah football ah kan khel a kan kal a, lehkha thiam kan chhuah theih loh enge chhan? Kei chuan hei chhuan lam deuh mai mai ah ka ngai a, a dikna chen pawh awm ang. Amah chu veng kan inlung rual a kan thawh hawn a that chuan zirna ah pawh kan tha ang, infiamna ah pawh kan tha ang, kohhran pawh kal ngil ang, a kal tha ang, yma pawh chutiang bawkin Zainah ka van nei viau in kan hria hei kan vengah Ka hun tun hi ropui leh zualna chu kan veng atangin gold medalist chawimawi rualin kan tel ve thei te kha a hlu ka ti em em a, an ni kha kan khatiang kan la neih te kha lawmawm ka ti khawp mai, kan vengin an ni kha entawn tlak kan la nei chho zel a, hun lo kal turah pawh khatiang te kha an la awm chho zel tur a ngai ila tin kan hriam a, a bikin helai kan nghah thil district hi zirna ah tan kan lak ngai em em a. Tin hun kal tawh ah award hrang hrang sawichhing award tih te thil hrang hrang award te pawh kan lo sem tawh thin a zirna ti tha te tan hei hi ka rilru chuan engtin nge kan tih ang aw zirna kawngah hian engtin nge hma kan sawn ang thalai te tan engtin nge chona kan pek thei ang tih hi rilru a awm a ka rilru chuan mla award te hi ti ila engtin nge ni ang aw tih te pawh kan rilru tunah hian ruahmanna te pawh kal chho zel a mla award Chhenfak awm zawk a dawngtu ina a chhawr ve thei tur, a hmalam hun atana zirna career thleng pawha pui theitu tur ang chi kha ruahmanna ah chuan a awm mek a. Tunah hian a thelama tuimite leh helam experience lo nei tawh te nen ruahmanna khan an siam chho a, heng te pawh hi MLA ward te pawh hi kan nei chho turah phei si ila. Tin, helai model veng khawtlang atang hian he MLA ward hi Dawng kan awm theih ngei na turin General kalkhawm te pawn tan ni lang tir ka sawi leh duh bawk a. Inheh tawh kan thleng dawn tawh eng pawh ni sela, in tupa, in fapa, in thianpa, min hrechiang tu te i ni a. A bikin hei tunah politics ah kan lut a, engmah tawn hriat ka nei lo. In tel loh chu ka kal thei dawn lo a. In min mi support nei ka mamawh em em a. Kan hmalam hun awm turah te pawh mla atanga ka tih tur ka lo tih loh ah te, tawngkam chungchangah te, chetzia chungchangah te kal fuh lohna ka lo nei nih chuan thurawn te pawh min pe turin ka chah duh cheu a. Tawngtaina nen Pathian hnena min thlenpui tlat tur leh min venpui tlat turin kan chah duh cheu a. Tin hei kan khawtlangah Development sorkar kum thar te an kal ang a, hnathawh tur a lo kal dawn. Hengah te pawh hian kan khawtlang mai ni lo helai kan hnahthial khuaah hian hnathawh tur a lo kal dawn. Hengah te pawh a thawktu ten hna tha taka thawk theihna turin Zaina lai lo kal khawm te, helai khawtlang mipui te min venpui turin ka chah duh cheu a. Hna kan thawh tawh thinah te a hnathawh aia a hlep kan ngai pawimawh hmasa tlat zel te hi kan ram ah min khai chhuak thei lo tu ni a. Heng kawngah pawh hian mipui te kan thik thu chhiat a hun tawh. Hna an thawh reng rengin an thawk tha lo nih chuan a ti theitute leh kha lama hmalatute hnenah khan thlen thin ila, kan khawtlang hian hma lo sawm theihna tura kan tan hona zainah pawh hian kan ngen duh bawk cheu a. Tin, tawper ka ti sawi tur hi a awm ve a lang zut zut mai mah lo chu tawper tak takah chuan hei model veng hi lo vul zel se la, he YMA hian hma lam lo pan zel se la, he khawtlang atang hian mithiam officer te, doctor te, mithiam zaithiam te, football thiam te lo kal chhuak zel se la, he khawtlang hi lungrual taka a khal theih nan a zainah hian zavai chungah lawmthu sawi pahin duhsakna ka hlan nghal chu ni e, ka lawm e. Pu Zeza chungah lawmthu kan sawi a, kan hun kan tawp dawn hnai dawn a, hei thingpui kha intheih in a lum a, banah hian kan in mai ang a, hei amah Pu Zia tak pawh bial fangin a chhuak reng mai a, chuvang chuan hun pawh kha Rei tak kan lak tir pawh kha mah zawh te pawn duh veng a, inah hianin a awm hman deuh lo a, inzing hi ka lo tlai deuh a, ka zuk lo thlak hian lo tlan chhuak leh hman zel tawh a, tih chu nia.